Gauhatia isinangu Mizoram mare la lo lu nu hian Gauhatia kan zin na sa sot maya thlenin tur kan ngai tua chuan kan ril ruam Mizoram House lo lut masafu me Mizoram House sa hian thlen kan tum mani chuan GAD Mizoram na ma booking ti masak phot angai ni ti tikha shi thar le ta ila GAD booking kan tia wang hian thlen in ti kan changal don ti na ani lem lova Kwalzin kan tama tam lo te le zirlai excursion kal te po kan tam mani chuwang chuan in chan har sa thina ni he kan video a hian Mizoram House atanga rail station thlinga tom dewa kal dan tur tar lang ila basin kal kan tumanga auto a kan kalero chuanin cheng sathum te ngai line bus chuan cheng somni te atok ringa ni gate atanga kan chhuat chuan veilama tiang hian kan kalanga kan peng phei anga thui vak lo ke a kan kal hnuwa ke a kong kan na tur kan mudona ta hian kong kan cross anga kan lon anga ti chuan rai kong puisa takhi kan kananga kong pui kan sukpo chia khan bus tan ro ni nga la ta hian bus sing a eng ni lova hian kan chuang dona ni chuan kan tlan wang fanganga kilometer di vel kan tan hnuwa Kongil chin one way alo omanga ta chuan veilama toi te pen hnuwa basa khan kan chhuk anga kan kir le hlek anga kan kir hnuwa khan toi te kan kir hnuwa ta hianin veilama kan kual phei dona ni rail station hi one way ni ta ka wangin ke thlen nanga ya thui vak lo ke in ta hian kan phei dona ni motor hilai ro tlani kan hmu anga one way fekin motor an local to tok zong hianin kan kal pheyanga ti chuan paltan bazar kan paltlang phei ngal dona ni thui vak lo tia bazar kan kal hnuwa hianin helai phea hian kong cross de na tur alo langa ta son kong kan cross anga kan lon anga ni ro poina hnuaya po son kong chu kan thia kong kan cross fel hnuwa hian thui ro te ke in kan kal anga rail station hnung lampang chu alo lang mai to don ani ram hi paltan bazar ani a main entrance ani lo ti khasia ira clock room so kan huanga ta sonin kan bungrua te kan du chuan kan da tha in kan bazar san thei ani kan thlen ma chuanin bag pakhata suitcase pakhata cheng somnga an na thina tuna signboard in tara khianin kan muang khian rail kaldan tur platform sang te alo in tar thina ala ma deuh chuan a chang chuan an lo tar lang lem lo thin boka anu deuh hleka in le te nga ya kan thlen ma deuh chuan kan bungrua te da tha in fancy bazar ma te kan bazar thea lama veilama hian kan kalanga samtang road te kan po hnuwa khanin lai hen SRBC road ti dinglama hian kan cross phei anga ta son rail kong te kan kaltang phei le dona ni rail kong kan paltlang hnuwa hian thui vak lo ke in kan kal le anga block ni vel chuta tang chuan fancy bazar chu alo in tran to mai dona ni kan du lam hoi in velam te dinglam te le angil te po in kan kal anga laya hian bazar thil chi sang tlom tak azor na mun te alo om dona ni chuan rail station lampanga kan kir le anga helai hi a main entrance jok alu na pui ber jok lampang kha ani a helam panga tanga kan lut don ani chuan heta hian kan kal phei anga ticket nei lo kan omani chuan ticket lak na tur te po lai hian a oma ti chuan signboard ta kan kal na tur platform kan check fel nu a rail station chhunga khan kan lut don ani laya hian kan lu ma khan kan du chuanin choi tur te engemaw oma tin pek te po pek tir thei bok ani ti kha sia ira rela hianin kan thian te ticket kan trom do ani mo ticket nei lo kan chuang ve do ani chuan general class ticket hi a chopin a book thei darkar thum chung anunga darkar thum la om chuan rail ticket kha kan kat chopanga kan thian te kan sere mo thutna mutna tur ni lo ta po chuan kan kal thei ani ti chuan heta hian rail hi kan hmuang hian number te halo inziaka s hemi sleeper class kan ti hi heta s3 kan ti chuan sleeper class a khan kan chuang dona AC te ni chuanin
banga khan alo in ziak veka kan thutna tur kha zon hmu har lem lo ani nakina chain kha local liam ta a hiram panggia chhuana Paltan Bazar lama tanga chhuana kha ani vele thunga heta tanga kan kal chuan veilama hian bungrua thon du kan omani chuan bungru thon na tur te po omani kan safa in hun nuam tak mangin kan zin kongte ilo zo thewang ule bye bye theu ule